Sinin chana chuan meiche pakhat in chhawng sang taka hian alo dinga a phone chu alo ri tring tringa meiche naupang pakhat pawh lo langin anu chu alo au vak vaka lau thawng deuh chuan alo zawng ve mek a inchung sang alo ding nu chu a phone call chula in mi tu emaw hi a bia a min ti lui to su thi turin min du ti ka shalom a tha e I duang chuan ka ti nge yang ti in lo vin twar twara naupang chuan mun pakhat ava thlen chuan in chunga loin ti hlum tum tu kha a zuang thla ani nge yang a hnunga han hoi chuan chu nu chu anu lek hi alo ni a nu ti in a au vaka chung zong zong chu amumang vek lo ni in meiche tleirol ve tak hi amutna tang chuan a har chhuak zawka chu nu chu junior ni ani a bul dawhkana newspaper chu en wangwangin a tho chhuaka a intifai zui ngal pawna chuan inchei chung chuan a kala kar atang chuan meiche pakhat hian rawn kawin a dinga junior chu tawng theilo ni in kulzai zir chuan enge hetai rawn ti lom ini lo ania a ti a chunu chuan ipa ai o lo kal ka ni an company jinliang company chuan poisa lama boina an neya chuwang chuan an thil nei ang ti ralangai dona school kalna ngei pawh hi a ti a ani chuan mase he school te hi chu kanu ta ni si a ama min hnu chi alom alo ti ve a chunu chuan a school a chu ani mai the mase aram zong zong so ipa ta ni a ti a hetiang ani chuan tingei pa nen in betura min zui mai lawang chiang zokin in soi theyanga ati chuan lorem ti in akara chuan alutin anin khal chhuaka mun pakhata hian an vakala chunu chuan apa bul ni lawin ram hnuaiya adin puya abula chuan kar pakhat hi alo in park boka junior chuan enge thil dik lo omem ni ati a chu vele kar pakhat zo ka chang chuan mipa pahnih ron chhuakin junior chu nim hlum na mang chuan ni kho shelawin an siama an tlan chhuah pui le ta ngal zan lo ni in junior chu hotel room pakhata hian ron har chhuaka a omna chu a hra si lawa makati chu en kwal vela chuti lain ama robau tunu chuan lobby a chuan junior a hral na pa Mr. Jawan ti chu lo mu in room chabi a pe a junior chutia alo ti na chan chu an company a Mr. Japuina an mamo wanga lo ni a hna chuan eng angpon khoila a au chhuak theilo ania ti in a kal ve ngala chu hotel ve ka chuan Mr. Gu hi alo om ve a waiter chuan a zanja ronda in waiter chu a omdan chu a rin hlel om hle a Mr. Gu chu a hnawang chuan a laptop alo khoi ngar ngara a eitur chu a dawhkana da in a chhuak le a waiter po Mr. Zhao po chu room po na a bodyguard te om ti rin phur deuh chuan a han luta mase room chu alo ruaka tukvera chuan bedsheet loin khain junior chu atlan chhuaka ngain manhmo tak chuan an zawng ngala mase junior chu tukver bul thom hnu bawma chuan alo biru a an kalta nia a shada chuan ron chhuakin atlan chhuaka mase vanduai thlak takin a bodyguard pakhat chuan ron hmu in anin uma Mr. Gu chu a omanom lo ti shet tak hian a taksa chu tuain alo oma chuti lain hotel a chuan meiche pakhat a ron luta mipa pakhat hian lo hmuakin Mr. Gu omna hmun hrilin a kawng ka bula waiter in lo nga dawn thu chu a hrila junior po chu lo tlan che zelin vanei thlak takin a bum thei shama ama a waiter Mr. Gu eitur petu nen khawa thlengin ani la chuan meiche lo kal tur emuti in room a chuan anam lut pop popa kawngka chu a kal ngal bawk room chhunga lut chu Mr. Gu chuan tungei ni chhuak ngal ro alo ti a omdan chu apa ngai lo hle bawk junior chuan a phone chu phorin miswalin an thu le puya ngai thu chu a han type pa mase ani chuan chhuak tur chuan alo ti tlat si chhuah atum chu pawna ama zong tu te chunga sha ta wang chuan ading le a Mr. Gu chu ron tho chhuakin chhuak ro ka ti ni lom ni ti in nor chhuah chu atuma alo chang ve bawk nen banga chuan anin nor beta
Mr. Gu zok chuan en vungin apom kang thuta khuma chuan a kalpui tamai a eitura khan damdoin polawang khan a insum theilo chu junior chu swala tum tamaya mase anila chuan thei topin alo beilet ve boka an tur verpon lama chang chuan an om dan chu John manghian an lo enani nge yang an lo oma junior chuan abana ase sakwaka a han thla a kote en chu thisna muwang chuan ni khoshelo in om ta daya junior po chu man mo tak chuan a chhuak ngal lobby chuan Mr. Gu mutur dik tak nen khan anin kalpel nge a reporter te chuan Sonu group ko ta chuan Mr. Gu chu an lo changa an group in president thar an thlana ama an ratawang chuan an lo chang thu pani arun thlen chuan zona an lo zot loi ya mase ani chu in ring tok ti sha takhia nakala an zona po engma chang lo chuan malama pan zela conference hola chuan mi poimo te chu an lo om chap to a Mr. Gu president a an rat chu an lo lom lo hlom hle a ani ramdang om char chin arun let ve che a chutia an lo rat ngal chu thik po an thik hle a hong yu chu nizom tura an rin thu chu an lo soi ve sapa mase ani chuan tu po president lo ni mase an company in a chat pha don chuan apoi lo alo ti ve a Mr. Gu po ron lutin meeting chu chanila ron ti in an ne na chuan soi turon ne yem ti te chu azota an ma a chuan president kaloni ta ka chuan tu na chang chuan a ma a in thil ti thin tam takha in ti thei to don lawa dik taka in thoka be sei ti in a chhuak nga la arok chuan hongo chu alom vak lo ti a sha janga a thural poi ne na chuan kemin king tur chuan alano pangma ma ani alo ti a secretary chu kawin kathil ti tir cheu kha in zo fel thayem ati ani chuan an zo fel thu alo shila ama zana Mr. Gu boy kha an mani lo ti hi alo ni vek bok mun nom mel deuh hi alo langa junior chu ina chuan man mo ta kalutin phei khokala ama ama kidnap tu kha anu shona lo ni a phei khok lak chuan awa voma apa chuan engthil ngei ti alo ti ani hian min kidnapa min shala tumasin ati anu shon chuan thuoi om lawani ti in alo soi ve apa po chuan oi sak du lawa apa ne na chuan tinge school kha ishal do nem ni ati ani chuan shal do ne ti in alo chang kanuta ni kha ishal theilawang ati chuan khami jak theilo kha ron soi chhuak su kata ni ka du du in ka ti yang alo ti junior chuan kanu kha mi jak theilawani lo ti a chang le tin apa chuan a bianga chuan alo beng popa anu shon la chuan nui sak hian alo ena a hwat mel kher bok junior chu a chhuaka akal nu chuan anu shon chuan junior chu ana sa thu le ami en dan te kha arap thlak lutuk ti in a chap chung chuan a rela mase ani chuan nangpo ngoi mak ro ti in alo khap Mr. Gu po chu office alo omin alu chu ana dewan yang a om chu anam mel vak lawa a secretary ron lu chuan ama zana achunga thleng chu Mr. Hongu ti ani ti aron shila a eitura damdoyan lo pol ti chu an sha chhuaka chu meichhia an lo tir chu an han mu tir chuan Mr. Gu chuan ani hi ani lo kal kha ti in zong chhale tur chuan lo ti junior pa le anu shon po chu lo in bia in apa chuan a thil soi te kha adik rengem me shil ro alo ti ani la chuan soi chadu lawin thin rim su ati kwal vela thudik soi ro ti ya amel kur ta ka chuan khuma chuan a han chut puya junior chu alo upat ve to thu le Mr. Zhao chuan adu thu te shilin anin nei the ni chuan an company tan po a thatur thu te chu asoya apa chu achuang hle ma se chu te an soi lakro lai chuan an fanu pakhat zok ron lutin a phone na thlak ron entirin hei hi junior ani lom ni alo ti ama zana jona an lang nge kha ani Mr. Hong Yu po chuan Mr. Gu chu alo mu ve me ka news dar chung changa chuan lo bia in chu tianga ani na a chel nu loka a ming chhemai chu a that lo thu le ani na chu ka santur chuan alo ti Mr. Gu secretary chu ron lutin
mei chi chan chin kim chang an sha to thu chu a ron shila chu vele Mr. Hongu ne na chuan tu nge mi om kholo satya ka mu ti ka nu pui tu rani kha ka mu ti in nakina chan chin kim chang chu tlang zer na alo na yang a ti zui boka Mr. Hongu po chuan ani chuan ka kalma yange ti in a chwa san ve a akal nu chuan Union biodata te chu a han ena ani chuan Jinlian company nei tu pa Mr. Tao Fanwani thu te chu a chiara special school a akalmo ani chuan secretary chuan a tong theilowa alo ti a ani mo ti in in ngai tu a iwa mu ang miang ti in an kal tabok chu ti mek lain ju chung kwa te chuan an fanu chan chin chu an la soi meka a una nu shon chuan awa nei le mai gumin yang ang te alo ompuya nya ke po in ka cha ka sin alo ti a apa thin rim chuan a hau shepa anu chuan kal son turin alo ti ve vat mase akal nu chuan anu chuan apa ne na chuan Junior chu a rel ta chiama apa ning chuan I chong thei hle mai ngoi mak ro ti in a kal san ve ta da ya Mr. Gu te po chu lo chu an tum chu a secretary ne na chuan a local ve angai lo thu shilin chabi chu ala a ne na chuan he hotel a hian to ris ang che a him lo mun dang lo zong ang che a ti a kal san ta bok Junan na lampan chuan anu shon chuan a shwai te shwai chuan local ve meka akongka avakika aron hon chuan kharle nga la tuma ma se an lo dal vata chetak taka an khumin gumin yan nen te in lo kho savela kan chung ko meng iti chelutuk ti in shwai ru ati a adu lo chung chu an shwai chhuak le a kar an da lu vele Mr. Gu chuan lo mu fu in makati ri ru le a zui ve ngal traffic light wang chuan Mr. Gu chuan a phak talawa Junior chu mun pakhat thlen puin kar danga anda a ta chuan Mr. Zhao chu lo ve in ama chu swal we lo tum li a tun chum chu itlan chhuak thei to lawang ti in a bodyguard ho po chuan kar pakhata zuan lo ina mase Junior chuan Mr. Zhao chu swal le tin asa zuwa a ngok saka atlan chhuak le ngal Mr. Zhao po chu ka phup chu chung chuan alo chhuaka a bodyguard te chu ngal tur chuan alo ti a an ve ta ngal konga chuan an tlan zela Junior po chu an phak teu hle a mase Junior chuan a mazo na ka run ding a mu chuan a ding ve chu ta Mr. Gu chu aron chhuaka chuti lain miswal ho chuan an run man le man to a mase aron puivat miswal ho chu a bet ken chuan aron wa a an lo ne lo hle chhuata Junior chu chu a zuk ngai vena I cha empty in me shatir na aneya nizana ka kuti sekha ati chuan Junior po chuan a chhuaka lo ngak lok tur ati in miswal ho chu a han khoi le te a an tlan chat nu chuan Junior ne na chuan mun him zoka ka shwa yang che min zui du angem ati a ani po chuan alu chu alo bu zui ngat ngata kar chuan an tlan chhuak le tabok Junior nu shon ne na chuan ama zong tu te khan atlan chwa thuan va shila alo thin rim hle a nang ni milak tak lo lutuk me che pakhat lek po in boy pui theilawanya alo ti khum waka an ni chuan Mr. Gu Ming Yanan arun chan chhuak ani an ti chuan ole in kal theyang ati a an kal nu chuan ama chuan hemi te pani hian in som na an nei tak tak emuni le ti in thin rim deuh chuan Junior chu zongi min wati boy ve ti in kongka chu akhar maka Mr. Gu le Junior te po chu hotel pakhata hian lo dunin Mr. Gu chuan engagement contract hi a han phara Junior chuan a phone mang chuan engatan nge hei hi alo ti a ani chuan anin kar thu thang vel ti re na arwa man ni thu te le ama tan po aza omna anei le theina turani thu chu asoya Junior chuan a chul kher covering lo ve ati a mase Mr. Gu chuan he thil hi atak tak ani don lawa contract pakhat ve mai ani dona reporter te ru lak pe na turani ti in Junior chu a hnoi thok pakhat anga a tur thu le in hual na mani se na ang ani anga
kar khata ninga I thok don ba ka ni khata dar kar rat I thokang extra aka kau che amo I tho cha chuan bonus te po I nei bokang chu mai ba ka life insurance te po acha a ati a lelam hoi chuan a soi mal mala a contract chu sign tur chuan ati a junior la chuan a message na wang chuan engma soi lo chuan a sha lo hlanin a lo chwa san dai Mr. Gu secretary ron lu chuan ingi soi char chara ti ya lo byak chuan a hoi le ta khonge junior kha ati a akal dai to a lo ti chuan ka soi tur kala soi zo lo sin ti in a beidon me hle a secretary chuan anam na tur in an pe fel thu chu lo shilin a to ga an ve en fia thei tur thu chu a shila Mr. Gu chu chu thlenga zuk thu thla in junior lo bau dai wang chuan alom cha law junior chuan mun pakhat chu awa pan bing ngal topa chu mun chu roban lo te school anu siam khani in an principal chuan nu le pa local te chu lo beng dai lo tum me ka nu le pa te chuan school chu an khar don ti thu tang an lo sha ta wanga chu te local chu an ni a junior na wa thlen chuan tu ngei ni an lo ti a chu mun a zir tir tu ni thu le anu chu mun nei tu chu an ni thu chu a shila nu le pa te ho chuan he mun hi in khar don ti kan sha a Michelle fia ru an lo ti a junior chuan an khar don lo thu chu lo shilin a beng dai thei sha ma an principal po chuan atlai to si a in chawang ho ula ngai chadewin lo om ro u a ti a an kal ta hlom an liam nu chuan an principal chuan junior ne na chuan I thil soi kha enge omzia I pa ne na chwa shan lo tur chuan I min thei to emni ati chuan alamin lo thu chu asoya ma se a thei ang anga a boy pui tur thu chu a shila principal chuan he mun hi kan chan ani chuan khonge no pang hian zirna an mu ang kan ku ta a in ngata ni ati a junior po chuan a thei ang anga chonalak tur thu chu alo soya a ru ru po a ha me hle ina a ho nu po chuan junior chu a ru ru ha hle in thil chu a ngai to na sa hle a zinga lo ni chuan junior chu mun pakhata hian lo kalin engi muzun nei ang hian en kwala kongka pakhat chu vakikin Mr. Gu khana lo honga chu mun chu a chen na thar chu ani an lu don chuan junior chu kongka khar ngal tur chuan ati a lu san ngal sofa chuan va thu in engwanga ni zana anin biak laklo laya khatyanga local boda nge ani te chu azota junior chuan ti tur poimu a omwanga kalani thu chuan lo changa ani chuan tu na po zi ngai local si a ti tur poimu in nei ni nge yang min han shilte ati a junior chuan ni zana engagement contract isoi kha kapome ati a Mr. Gu po chuan I du don ti ka shalom khatanga plan tha kha chu alo ti a dokan noya chang chuan contract paper kharon phorin kha I sign theyang ti in dokana chuan da a junior chuan a phone chuan thil type le mialin enge modu ka nei ve a ati a eng thil nge ti in lo chang wat special education school apa shal tum kha leiturin a shila engwangin nge ka leyang alo ti le chuan junior chuan tablet charin an sun u company in Janling group chu an thu hnuaia an nei theinan chu special education school chu an mamo thu te le chutia aman a lei thei chuan junior po chuan an school chu a chan him thei tur thu te chu a soi ta veka master Mr. Gu chuan ka du lo mayang alo ti a junior chu alom lo hle a lelam hoi chuan a in ngai to a contract hi ka sign ngai vo in su ka za lo ka chwa ngai don tlat ti in no deuh chuan lelam chu a hoya a han pan na ya abula va thu thla in a en no hle a Mr. Gu chuan alo hlau deuh nge ni alo to son ve zela ma se a nai ve zel ava bo chuan Mr. Gu chuan ole ka pomang isoi chu alo ti ta nge a ti chuan sofa danga chuan in sonin a contract chu tlem ati danglam thu le chiara a du lo lai om chuan soitur chuan ati a han chiara a du lo lai te chu a munge ya ma se Mr. Gu chuan siam chat chu lo du lowin a sign tir ta nge a Mr. Gu chu a kalma chuan tuna chuan kanupui hwal ini to a tuna chuan mi soi kan hlo lo nan kabula hian iron cheng tur ani ti in a thil du lo te chu a shila
ama chuan midang mai lu tu ka du lo thu te a du lo sang sang te chu asoi chewa a room a chwa ma chuan hetai omdon chuan ka room a lu phalani lawania ti in a chhauda ya a room a chuan lu tin kongka ngeng chuan anui de uver vera tu emo hian alo ko la a pick up ral chuan o kapu ti in a kawa junior chuan Mr. Gu room kongka chu vakikin arun hon chuan ka room a local su ka ti kha alo ti a ani chuan a phone a chuan ka luggage ka la ka nga ya ka kal du ani alo ti a angai lo alo ti si tinge a ti chuan tima alo ti hluk engdin nge ka in thlak ve anga a ti chuan ka secretary hne na ikor tu lo da turin ka lo shilang ti in kongka chu a khar le da ya a room thara chuan ama chuan a thu wangwanga school principal kha vateksin an school boy na chu a chin fel to thu awa shila Mr. Gu ne na chang text dong le in naktu ka chang na kan chanang in hluya kapu kan va mu angai do na ti in thil poi mo ka run thonang che ti hi adonga a peilo melu tuk chu a blanket te chu pot khomin khuma chuan a let vak vak ringot apo mutur chuan an vakala po na anom pui chuan lo huakin chairman in angak ring to cheu alo ti a in chung an pan ta ngal junior chuan in chu moi ti hmel le a en de uwang wanga step a chuan chukin an lo thut khom na a chuan an va zom ve a an han mu chu an lo lom mel hlom te chiam lo hle a Mr. Gu chuan hei kan pui hwal junior na ni hi ti in a han me sha ti ra apo chuan minyan po na ka be fa luk du che ti in a chhuaka junior ne na chuan ti hian nang ma ilo om luk angai do na ni ti in ka chung te an ni a chatta ka ilo om thei chuan bonus ka pe nge nge yang che ani lo chuan school kha midang ku ta ka pe ang ti in apo chu a zui ve ngal apo chuan junior group fanu ni so I shela wem ni ti in anin kar thil thleng chu a du lo thu chu asoya chu ti mek la in junior chu ngoi rengin lo chu a mei che pani lo om te kha an lo phun sep sep a Mr. Hongu chu noi deu sukin athawa stepa a chok chu mengya ron let lam nen chuan in tokin tham lo tak chuan chong khumin mei fa ti chuan a han go vela mengyan la lo dwai lowin mei fa mani se company president ani thei thu te chu alo soya a kalpel ve ta dai junior po chu lo la thu in mei che pani te chuan za lo tak tak chuan a chan chin chu an lo soya a she thei lo emuti in ama chu mizak thei lo le a taksa manga mi hausa nei tu man ti vela junior po chu in sum to big lo chuan ama ni lo mengyan chu ama sui tu ni thu te le ama chu a chil thu te chu a han soi ve a phone mang chuan mengyan po lo thlengin a thil soi chu a ron she mana alo pot chat vatin a han thu tha ve a ne na chuan I om da na wang khan point som kan katang ati a cho chu lo kil hawin junior po chuan thil te chu han ei kwal vela mengyan chuan ei tur min lak sak chuan point nga ka bel ang che ati a chuti line Mr. Hongu chuan na wanga an boy le boy lo chu azota ani chuan anin du na chu na in ati boy lo thu chu a han shila mingyan ei tur lak tum chuan dokana han tivir kwal vela sanga chu lak sakin chumi a han mu chuan Hongu chuan tinge sangai ei do na allergy nei ni lom ni ati chuan a chang chang ei te chu apoi lo alo ti liam maya aruk chuan junior ne na chuan I boss tha itum wangin point som ka kat li ang alo ti ve a junior nution chuan an thalak chu a fanu ne na chuan lo mu ti rin hei an pani hian an lawin kop tak tak ani hi alo ti a alo thin rim hle a fanu po chuan ka soi reng kha ama khan min oi lo ani kha alo ti ve a anu chuan an pani hian anin nei tur ani lo alo ti ve a ma se a fanu chuan o nei se kan ju chung kwa atanga chhuakin akal bawanga kha kha I du ber ni lowem ni alo ti a ma se ani chuan ni lowe anin nei ni chuan ni na sang zok a chel do na keima ni tan a thalawa ni ti in anin nei theilo nan kan ti boya nga ya ni alo ti a ti chuan a fanu chuan
ani chuan keima hian Mr. Gu chu kalo thlem do nem ni ka zuna awai nge yang alo ti a chutiangin iti thei do nem ni alo ti a kanu ifanua hian rin na inei lowem ni ati chuan anu chuan ti dan ka sia Junior nu po kha ipa hian thu thang thalo tak wangin akal sana khatyang khan anni po hi kanin thenti ranga Junior aya nangma nu puya anei mai don chi alom ama athil thleng angkha athleng non le ani mai alo ti a press conference kawin Junior le Mingyan te in lai china ti chang tur chuan in zeina ruma chuan artist te chuan Junior chu an lo cheya a tong thei lo le bengong anga an nga yawang chuan moi lo tak tak chuan a chung chang chu an soya him mel poreng chung chuan ma se Junior chuan a phone mang chuan ka tong thei lowa ma se ka beng hi angong lo ti lo sia ang cheu a ti chuan anin thlashung hle a ka ti pal an ti a Mingyan po chu lo thlengin man mo deuh tur chuan alo ti a chuak chu Junior unaw nu shon Juyo nen chuan anin toka Juyo chuan lo ti dingin a hanin hmesha tira ma se anila chuan nangni lama kan som vak si lawa alo ti a Juyo chuan kalo kal chan tak chu nangma muturin ania han ti in ka unaw nu hi felmel takin omma se arukin swalin mi patam tak akop lor china ati vela asoi sel chiam bok Mr. Gu film khurla ka du ani ati a anila chuan kasia kalome ti in akal da ya makati hle Jugu chu conference hall anu nen in mu in anu hne na chuan Mr. Gu ka mu a ti in a shila anu chuan thil soi ineyem ati chuan ai engma ka soilo alo ti a anu chuan lo mak ro kan hu thleng chep to e show kan lo thli rang ati a ti chuan reporter te chuan an lo ngak chapa an thupan tur chu ti chuan Mingyan le Junior te chu in kai chuan an lo luta an lo bor deuh luaya ma se an host chuan an chut na tura chu turin alo ti vata an kyan tabok malam ban chuan an kala mic ma a chuan dingin Mingyan chuan voina kan som na chan cheu chu kanupui hwal ne na kan ni na dik tak soi turin ani thubel chan do lo tak tak a thang na sa hle a ti in a han chana asira chang chuan Juwaw le anu chuan an lo en ve renga ti chuan thok le khata reporter te chuan an phone an han en sap sapa news engi mutakan donga ni nge yang anin be sap sapa Mingyan secretary chuan en ve vatin awa mu a Junior le mi padang hlak hi alo ni a chu thil chu internet a chuan adar vek to a reporter te chuan Miss Ju engi he thil hi soifia theyem ti in ama an han zota ama po chuan sign language chuan soifia atuma ma se an she thiam si lawa a phone chu phora soi tum chu Mingyan chuan akuta kain a chwa pui tadaya in zeina ruma chuan lu puin news chu a phone a chuan a han en chianga Junior chuan a phone chula in ama ani lo thu le heng thlak te hi edit ani ti in a shila Mingyan chuan ka she thiame lo lungai su he thu thang hi kalo ching felange ta hian min lo ngak ro ati a secretary ne na chuan technical department te ne na lo soila ati tu lo zong chuak turin le a thlak dik tak hi lo zong chuak ro se ati a ma se a secretary chuan ole ma se ka be maslok thei che angem ati a pona chuan an chuak dun tabok a secretary chuan kapu Junior hi ipui du ti chu ka sia ma se tun hi hun rem changa mangin tinge reporter te ma a aman min lo bomani ti in soi mai lawang in scandal te khat chu a fel fai to thosia ati a engtin nge Junior hi omveyang alo ti thunga a secretary chuan nakina inin chena chairman ne na achani soyangai don thawa tun hi hun chani ati a in chunga chang chuan an chong chu alo she thei vek si a bachhuakin Mingyan phone ken lai chu lak sakin keima in ka boina chu ka waching felange ati a ma se Mingyan chuan angai lo keiman ka ching felang ka ti kha ti in a secretary ne na chuan
ka soi ang khan technical department chu vai bero ti in atir le a junior po room chunga chuan a kai lut le Juwa tanu fa po chuan reporter te chu lo ko min an ni la chuan junior chu an fashion ni thu le ani na chu adika ni ti tin lo soya gu family ten poi kan ti poi an lo ti ve la chuan mengyan po lo thlengin kanu pui hwal chung chang anu shon ten soi thein danin nei lo we ti in reporter te ma a chuan a secretary chuan an thalak don te chu a lemani thu le a tak tak chu a ron mu kwal vela mengyan chuan ti khan a chung chang dik lo tak a soi ani ti kha in shadon ya ti chuan thu ni khi mi te ne na lo report kwalin omani chuan alo mana ke ni hian million som kan pe ang ama ero chu adik lo sunga lo soin la omani chuan shemna in munge yang ati a ti chuan he thi lo theder tu po chui zui me ka ni ati chuan jiwa tu fa po an lo hlau thong ve dewani nge yang mingyan chu akal ta nga la reporter ho chu chuak sap sapin a chen chuan thalak chu lemma se ani na takani mai thei sin an lati shama juwa po chuan mi po an kalvek to ti in anu chu kalve tuang ati a anu chu lo la thin rim ngang mai in junior hya min ti boy hle mai a mel chadwang mai mai ani ti in thin rim taka per ton ton chuan an kalve ta a mase kongka a chuan room ti fai tu nen chuan in tokin alo sha a minga kawin alo ti dinga jangwang li ti ya akau chuan a fanu juwa chu local va tur chuan ati a chu nu chu una nu ilodam chin mo ti in chibai chu abuka mingyan po chuan junior nen chu vakalin ani chuan ngak lel tak hian lo ena kati felvek to e ati chuan noi sen sen pa chuan akutin la fa siam saka mengyan chuan kalpelin nangma wangin ka boy na sa hle mai chu wang chuan I point hi somnga kan didak li ang ati a junior po chuan ngai to in abula chang bulchan chhala ila ani mai ti in rem ti ve ta bok ku zai zir chuan ka phone ka fa zonga nge ti in a chwa san ve nga la mingyan secretary kharon lutin ane na chuan apuwa thin rim thu chu aron shela ani ro chuan min control thei to lo wanga ni alo ti a junior phone zong chuan anu shon le thil ti fai tu in bia chu afa mu a thil ti fai tu nu chuan anu shon chu tuna chuan mrs chu ini to a ama kan thil chin fel lo kha kan ti anga yang ati a ani la chuan khatyang soi ngai to lo engkim ti fel ani to ti in kalatuma alo chel zel ke om lawila chu mrs ju ini ho lawang ati a chuti anom dan vele en la chuan mingya secretary khanun kawin abe ka mu thu chu a shela ape a achung chu check turin le bawa omle omlo en tur chuan ati a omlo ti shilin kalome ati nga la a han en le chuan alo om to law secretary chuan miss diklo omem ni ati chuan chungmun in charge mu adu thu chu alo shila a shrai ta bok an in charge chuan cctv chu mu in junior chuan a han ko ka chu nu chu jilan ni in anget lawa chu mun thok chu alo ni a hun kal to ngai twa chuakin junior chu no pangte alo la ni a abula chuan anu chu alo thu ve a anom pui ni om tak chuan damdo hi alo pe a chu nu chu jilan hi ani chuan junior chu a room kal tur chuan a shwaya junior chuan in charge ne na chuan a phone manga type in a phone number min pe theyangem ati a ani chuan kawazunang cheu ti in a kal san ta bok a phone number nei chu a han ko la tu man an la thei si law junior chuan jilan chu kanu caregiver ani a kanu boral na hian janwan lin nen hian in nam noi na an nei ni thei mai ngem ti in ama a until soilo sha te kha angai to chwaka secretary ne na chuan mingyan ne na hun rei lo te chung chul kalak thu le in lama ka le tangai thu ilo shil donia ti in a chwak nga la chutia a chwak chu mingyan chuan lo mu a secretary ne na chuan enge ti do na zota ani chuan soitur anga a shil khan lo soya chu baka thil chui chu atum thu chu a shil boka mingya ne na chuan
kava zuyanga kava zo chang do nem ni ati chuan angai lawang alo ti a office a kal photang ti in an kal tabok Junior chuan ina chuan valetin Juyo Khan alo mu a chu muna an lom lo thu lo shilin chuak vatur chuan alo ti a Mr. Ju po lo chukin alo lom vak me lo hle a akal san dai bok Joe chuan kha kapa point a mu pe lo che kha chu ba ka ne na po keima cha hi fanu nei thu me shil ati chuan Junior chuan I zakrom ni ke hi athisen zom a fanu kanya nang ve chu kalaka chuan te khin che in lo fashion mai ni kha alo ti ve zela aril ru chuan he hmuna hian ka thil sha du ka sha theinan ka omangai si a kapa ka ti lung oi ma saka nga ya ni ti in akal ta da ya apa chu lui kama nga kwai lo che a abula chuan vakalin a thei ang chuan avabia a angai chin thu te le atet lai ya lui kama sangaman tura an kal dun chin lai te kha soi chuakin biak limatuma atopa chuan min mudu lo ti ka sha a ka kalange ati chuan apa chuan zanra ke zoi kal donia ati a Junior po ahlim hle ti chuan apa nen chuan ni ta tur thlir pa chuan nga kwai chu an chi a in chunga chang chuan anu shon te nu fa chuan lo enin an ngei mel hle zanra chu an kil hawa apa chuan ei tur te ape a an hlim hle juwa te nu fa ti lo chu Junior chuan anu diary mu adu thu le a omna a shat lo thu apa chu a shela apa chuan warehouse a omang alo ti ve mai jangwan li chuan uluk tak lo ngai thlave in thil chalo tak ngai to le ani nge yang angoi vunga mingyan po chu a office a chuan lo omin a secretary chuan Junior group 10 an du anga an thopui lo thu te lo shilin ani po chuan kan du angin kan charingo theiri lawani kan partner an ni to si a alo ti a secretary ne na chuan Junior hi alo le lowem ni ati a ani chuan chuma chung chia alo let lawa ingai to viawani chuan Ju family house sa ama veng tu ka tir do nem ni ati chuan angai lo alo ti a in ngai to vungin Mr. Tao chu keiman na chung changa ka va muwange ati a secretary chuan omzia omlo tur thu chu alo shila mase Junior amu pa du wanga ni ti she chuakin kar ka vatin nungange ti in chuak ta ngal Junior po chuan text message dongin apa ne na chuan skola ti tur poimo om thu le nakina ka lo let le huna kanu diary chu ka zong mayang ti in akal ngala anu shon jangwan li po chu akal nu chuan apa ne na chuan dutak kapwar towa kalo vakal ma sange ti in akal ve ngala warehouse a chuan lo valutin Junior nu diary chu torchlight nen chuan alo va zonga thok le khata light ron in onin Junior chu alo luta anu diary a keng chu a han mu a anne na chuan nang hi ni kanu that tu kha ati a ani ve thung chuan inu diary kalo zong ve ringot hi ama ka thati na ani law ipa ne na anin kar thil thleng ka sha du fang mai ani ati a Junior chu a chong khum shepa anu chungchang te a thu te le ama po nau pangte mai ani la ya akal sandu te chu nu chlo takani ati shep shepa akal don swan abek chulak sakin achunga voice recorder om chula chhuakin heng ichik te hi chu ka shat nu vekani hi kalaka changkai ve lauti in anu diary le voice record nen chuan a chhuak ta da ya Junior chuan en zuin aril ru chuan nuam takai om hun chu ato watang lo ngai reng ro ati ve boka Junior chu ama chuan po na chuan a tei kwala dingin thla chu alo en wangwang mingyan chu ron kalin thla en ve pa chuan thla chu amoi hle mai hanti ve in Junior chuan lo en vatin a phone phor chuakin enge hetai ron ti a ati a ani chuan chulai nai vela ti tura nei wanga lo kala ni thu shilin karwalin ilo let ve nga donia ati a Junior chuan zan ina karon le don hleinem ati chuan mingyan chuan a secretary chu kol ngalin zan ina ka le don lo naktu ka min lo lam donia ti ina shilve ngala
chuti lain junior chuan aril ru chuan mase kapa in mingyan na mu chuan engtin nge ngayang ti in lo ngai to ve a mingyan phone call mang zo chuan junior ne na chuan kalila heta kanom ring do nem ni ti in ma chu shwain an kalta a junior pa le anu shon te chu an lo mu me ka jangwan nin chuan hetai ron kal chu min chhong hle mai alo ti a mingyan chuan tun ai ma a ron tlo tur cheu kanya min ngai dam don nia ati ve boka zanat lai to si a heta rak ve mai la room kalo ti fai ti range ati chuan ole alo ti ve mai junior pa la chuan lom lo deuh chuan akal da ya jangwan li po chuan atlai towa nangni po mu to ra u alo ti ve a azui ve ngal mingyan chuan room te chu a han en kwala junior ne na chuan hei hi mo I room ma se eng ma om si lawa ati chuan ani chuan heta ka cheng lawa skula ka om thin ti in lo changa tinge hetai ron kal reng reng ati chuan mingyan chuan ka ngai tua chelom ati chuan min ngai tua mo alo ti a ngai tua tia kan contract te kha kan puitin lawang ti ka hlawa I bodai te chuan engtin nge niyang alo ti le a junior chuan engpo ni se chuak ro kamudon alo ti chuan mingyan chu khuma chuan mu thla in heta kamudon alo ti a junior chwa tum chu ding turin a han ti le a ama po chu chu ru marak tur chuan a ti le ani chuan kan contract ka mut puyang chati engma lo kha alo ti ve a mingyan chuan a in zadan chuan ka du da ni om tur ani ti ani kha chuan kabulai mudon law nang chwa tai muanga ke khuma hian alo ti sam e ta junior ne na chuan I pha tur te la la lokal va ro ti in junior po chu thin rim taka aril ruwa miswal tu pa ti chungin a chuak nga la mutur chuan anin siama mingyan chu khuma chuan amu fel ka ka junior po chu chhuata amut na siama chuan a han mu a mingyan chuan junior chu kawin fiam thu mi shil ro ati a aril ru chuan he pa hi amol to ni hi ke chong theilo engtianga fiam thu in shil tir nge tumni ti chuan amai mi chinga mingyan nan azuk en chuan alo mai mi china wang chuan lelam hoi chuan amu ve a junior chu ron tho thutin a phone chu a phor ngala mingyan bo ron chu in tingai tho thuta alo ti vat junior chuan fiam thu shili do ni lom ni alo ti a ani po chuan ole han soi ta che ti in a han mu thali a junior chuan a han type char chara a phone a chang chuan fiam thu ni lawin thlasang thon thu chu a ron shil maya mingyan chuan alo hlau hle le ngal I thil soi ho e mai angai to lo ati ve a ti chuan an mu le tabok junior chuan ama a anu shon le a una nu ten a chunga an thil soi te chu le lam hoi chuan angai to neu newa mingyan po chu a hlawa wang chuan junior mutna chuan azuk in son ve ta nge a chutia junior le lam hoi turin a han mu thu chu a phu chiang hle mai a phone chu lowatin tinge hetai ron muta ati vata ani la chuan tinge nang po khatyang thon thu min shil alo ti ve a junior chuan thlasang I hlawani mo ti in azuk nai vela omson tur lo ti in junior chuan a phone chuan ani point a ma chuan atet line a hlau thin thu le ma se anu in ti dana shil thu te soin nang point nakina I hlau le huna he hla hi isanga I hlau lo mayang ti in hla pakhat maktak chu a play ya mingyan la chuan hetiang ke in ka sak dui ring re re emni alo ti a junior chu khuma motor chuan ati tange a an mutabok zingalo ni chuan mingyan chuan junior mulai chu alo en dau dawa mel tha ati mel hle bok ti chuan a chhuaka junior po chuan en ti a shangi a kalvele chuan alo ming ve ngal vat stepa a chuk chuan apa le mingyan te chu an lo in be meka mingyan chuan an group chu an hne na hlan pum hlum tur chuan alo ti a chu an tan le an group tan ani ti te alo shila apa chu alung oi vak me lo hle a kalin junior hne na chuan I lo kal chan ka sheta e ti in a chuak ta da ya junior chuan mingyan lampan chuan
tinge a ati a ani po chuan a thil soi te chu alo shila apa chu ponrui kama chuan alo om le a ngakwai chi alo tum le a chutia a han ti vel na chuan a konga tin a pala junior chuan ava puivat thutna chuan a thuti ra apa ne na chuan enge musoin an company angai twa te a sha thu te le ama po a hrisel na atlak chhat pha na sa ni ti te a shila apa ne na chuan eng thutluk na po siam se alama chan tur thu chu a shil nga la apa po chuan a ril ru chu a siam fela in chung lam chu an pan le a mingyan ne na chuan a contract ron soi chu a pom thu chu a shila ani po chuan paper sign tur chuan alo ti a ma se Mr. Tao chuan hemi ka sign don chuan thil du pahnih kanaya ni ati a han soila alo ti ta ka chuan mingyan ne na chuan a masa zo ka chuan kan company Union Group a na lo thoksa to te hi iban tur ni lo rei tak an lo thok to a ka tan rin om takin an ta na ka thil ti thei om chuna ni a ati a ani po chuan lo poma ti chuan adang le chu ti in an company chu lar taka siam ngei tur chuan a shil le a thei to pa chwa tur thu lo soi le in ti chuan sign chu atuma ma se jangwali tenu fa chu ron kalin sign lo tur chuan an lo ti a ma se apa chuan a ril ro siam fel to wang chuan i soi thei engma om lo ti in kalson tur chuan a lo ti a fanu chuan a hruai ta bok thin rim tak chuan a kal ngau ngawa an ina chuan le to in mingyan chuan breakfast lo ei meka junior ron chukin kal ngal mai atuma man mo tak chuan breakfast ei don lawami ati a ku zai sira changin a chhuak zui ngal mingyan po chuan ama chuan sign language chu alo zir ve a junior na ron hoti a sha chuan a hnunga da thuk ruwatin a thingpui no dum chuan ilo ho elo ati a ani la chuan shelo ang tak chuan a message en nu chuan man mo tak chuan a chhuak le ngal dai mingyan chuan a office a chuan muk tak alawin ngai to in junior chu engei ti invoice message te thon a han tum china ma se a delete le a chutia amu ta fu vak lo lai chuan a secretary chuan thil sign tur hi aron pe a lo sign in a ne na chuan tun lai hi junior hian engia ti ma tak tak a chhuakin tlai tak tak a lo ho a ati a ani chuan kalo zong chhuak don nia ati a kal don chuan ti dingin lo chui le lo tur chuan a han ti le nu a ina chuan mingyan chuan sign language box chu alo zir le a junior po chu lo chukin chhuwa le tumani mela mingyan chuan khongai kal don tunang tlai to a ati po chuan chang lo chuan akal da ya mingyan po chuan man mo tak chuan a kor chunga lak nu chuan a zoi ve ngal junior chu hotel ni om taka hian akala anunga chuan mingyan chuan a zoi ve zela mi pakhat hi alo mu reng hi ani a chupa chuan junior ne na chuan poisa a thon te chu a tok lo thu a shila ani chuan engzat nge ngai bel le nga yang ati ve boka chutia anum lai chu mingyan chuan a mu pha a thla chu la ru in tu emo hi akola mi zon chwa tur ka nei nakina athlak lo thonang che ati a junior chuan thil zong ti sha tak hian a le khabu te a thil zia te chu a thai chhenga ngawa mingyan po chu a secretary chuan lo mu in a mi zon tir chu an mu le mu lo wa zota ani chuan an la mu lo thu in lo changa mingyan ne na chuan junior hi khapa laka khan iring hlel ani thei mai angem ati chuan chutiang thuoi om lo soi lo tur ati in amazon tir chu arang lama lo mu tum tur chuan a shila a chwa tir ngal junior chuan club pakhat lam hi alo pana ta chuan Mr. Jautinen khan in tokin ama an mu ve le chuan kanwa nei ni ani hi ti in an kar lam pan chuan an kalpui ta nga la a du lo chung chu kar chunga chuan Mr. Jau chuan lu puin khoya tuma ma se tu emo hian run po tho lopin chu pa chu mingyan alo ni renga ti chuan Mr. Jau chu a khoi shepa junior chu nei to lo tur chuan ati a junior kar chunga la om chu a han ngai vena icha em avati chuan alu lo thingin chap chungin lo ko a
minyan po chuan lo pom vatin lo tura om to lo thu chu a hrilh ve a ti chuan a kar lampan chuan a pom pheya a tlan chhuah pui ngal Mr. Zhao po chu a thin rim hmel hle inan vathlen chuan in chhunga chuan a han pom luta sofa a chuan thutirin Junior chu a ner deuh soka nai na yem ni a ti a kong chu an na ni nge yang minyan po chuan lo hre thiam vatin I kong itina ni hmel lo en chiang ang miang a ti a serious ni chuan hospital kan pan don nia a ti zui bok Junior chu a lo zak ve dewa ma se a en tir le ta nge a duk na sa ni hi damdoi kan hnoi don nia ti in a han la Junior chuan ama chuan hnoi atuma a ti hlei thei lo bok nen minyan chuan na pui le minyan chuan ti nge khalai hmuna te tu nang tlai ya ikala tu nanga chuan mi thlo che an om thin sia itana hlo om theiania I shelo em ni a ti Junior chuan a ril ru chuan kanu chungchang ka chhuina hian minyan pa a shot lu don si a sha chwa huna a ril ru na ang ti a hlo om hle mai a lo ti ve a kong po chu damdoi an hnoi zawa minyan zo na wang chuan chhana han tuma san language chuan ti atuma ma se a lo hre thiam si lo a be ka phone la ka tum chu va bo in ama a che tha thei lo bok nen minyan taksa bo chung chuan a be ka phone chu ala minyan la chu a lo che son ngam lo a lo om to pa ama en chuan Junior ni na han en ve cha chuan ni kho she lo in om da ya ma ka ti hle a han soi china a har thei si lo Junior chuan mi a soi sak na khan a ha lu tu ka nyang a mak hle mai nak tu ka cho tui deuh ka siam saka nga ya ni hi a chak na a nei le theinan ti in ngai to ta ringot zing alo ni chuan minyan chu sofa a chuan alo hara thil rim engemaw a hria ta wang chuan ron thu chhuakin chauka Junior rongbol chu ava hmu nui suk chuan a tho chhuaka ava pan ta bok Junior chuan ei tur chi hrang hrang alo siama nuam alo ti in alo lang tha hle mai minyan po chuan en deuh wangwanga alo hmu chuan a hne na chuan a ei thei chep to e ti in alo hrila minyan po chuan ole alo ti ve maya ti chuan dokan chu an han ki la Junior chuan a sup siam chu run da in ta chuan Chinese damdoi chi hrang hrang a tel thu le a hri sel na ngai poimu a ngai thu chu soin a pe alo in ve maya a tui hle mai ti in a han shil ve phone call dongin a pya dewa chuan a bia a secretary chuan an mi zon chu a hmu to thu le private detective ni in Junior nu le jangwali anu shon chungchang vel a chhuitir thu te shilin ma se an investigation chu an chol thu le a chan po Junior chuan poisa a nei to lo wanga ni ti in a shila minyan chuan lo chhuitir zel ro aman chu keiman ka pe ang alo ti Junior po chuan a thil chhui lai bok chu alo boi pui li text message dongin kha detective khan an thil chuya ma son na an nei thu le a chui zui zel thei thu chu ron shilin a hlim hle ani po chu minyan chu an company in hlan chhon na tur ceremony atan chuan lawin bo sain akal tur chu Junior chuan alo nga ka alo kal ve tur thu chu shilin anin zui chhuaka ceremony an man na tura chuan jangwali chuan me che chen khat bula chuan Junior chuan a za lo thu te le tuna chuan Sunyan group mangnu ani to don si ma ya ana satur thu te chu alo shil hloma minyan te pani po lo thlengin apa te omna lam chu an pan nga la an hne na chuan anti chiang ka wa muloka nge ti inakala an bula wa thlen chuan me chelo om te chuan inu hi inu tak tak ni lo ma se alo en kol na te khan za na lan tir turin ye sin an lo ti a phone mang chuan ni ama kalo om chin dan zong zong awang khan poi ka ti pa in zuno chu a han choya jangwali po chuan thawin a han in chair puya akora chuan zuno again lai chu vati boluin ka ti palani ati a thil ken kha hei hi mingyanan ka ha kata na abwa se ni I in thak mai don nya hei hian ti in na pe ani po chu akal ve ngal in thak na ruma a han thlen chuan akor alak chwa chu
mate korlo ni in atnung lama chang chuan Junior chuan shat chwa in yem alo ti ve boka a han hoi chu Junior chuan thu dika shat te chu soin ama chu anu boron chung changa a in nam noi thu a shat thu te le mi house ta ka changa lo chor chuak ni lawa mate me ani thin thu te le a fanu juwa o po chu apa dan lo fa ani ti a sha thu te po chu a soi ta veka jangwali chu lo dwai ho lovin a thin rim chuan chu thlenga te chuan nam tlu in nu fa khan ka thil tum ingma in shengai lawa ti in ipa po hiamin puya sin te chu ati a chu ti lai mekin pon lama po ceremony chu an lo chana Mr. Tao chuan thu lo soin screen a han on chu in thlak na chunga an dan chu lo langin an thil soi zong zong nen chuan mi pui chuan an lo shet ta vek maya Mr. Tao chuan off vat tura ati chuan in thlak na room lampan chuan an kal nga la an vat hen chuan jangwali chuan du tak engi hetai ron ti don hei Junior hian in thlak na min lo kena ti ve lo soin engma thleng lo anga lo om chu atuma ma se pon an dan zong zong an mu thu te le mi pui ma a ati ming chha thu te chu asoya jangwali thin rim chuan nang nu hi ti in Junior chu khoya tuma mingyan chuan khoi hlek su ti in lo dang ve vata Junior pa thin rim chuan a hau shepa juwa ron tlan lutin mi ten kanu hi me te ni china ni an ti ania a ron ti luta apa chuan lo in ching felang cheu po na mi pui ka wa boy puyange ti in a chwa ka Junior te po chwa an tum chuan jangwali chuan khoile sha matuma ma seming yan chuan lo nam suna chu thlenga chuan anam tu a juwa thin rim chuan an bula chem te chu la in Junior chu va baya tum li a ma seming yan chuan a kut na lo dang mana ma se a kut pe ma mu chuan ni kho she lowin om li a juwa chem ken chu anu chuan alo pe tir vata Junior po chuan ming yan chu alo boy pui ve bok ming yan chu ina lo shwai ho in khuma an lo mutira a secretary le Junior te chu akia nga lo omin Junior chuan ti hian ming yan hi ni kho she lowin om mu nem ni alo ti a secretary chuan Mr. Gu hian mental illness na yin thil tam taw wangin ni kho she lowin om china ni ti in atlang pui chu a shila thisen wangte thil sham wangte le mi ne na in nai taka anom te hian om china ma se chu lo po tam tak om ati chuan Junior chuan ama a om dan ka ngai to chuaka secretary chuan ko la don wangin a chwa sana chuti lain mingyan chuan amumanga atet lai lo langin apa in that lai kha aron langa chutia amumanga a chen lai chuan ataka po atal na sa hle a Junior chuan lo boy puin a han har chuan a kwa popa ti chuan anin en wanga a secretary kharon lang thutin Junior po ading zok ka ti palutuk karon kal li ang nakina ati chuan chwa moi chu atuma ma se angai lowe enge ni soiro anti ta ka chuan Miss Ju hi apa ina mudu a alo ti a Junior chuan mingyan ne na chuan keima in ka pa chu ka mu theya ngem ati a ani poina lo pompuya akal zui ta bok a han chuak chu apa chuan lo ngak ring to a awa chu pheive a apa chuan u naw nu juwal chu police nan lak thu le mi tin na tum wanga ni thu te a shila chu mingya nan angai dam thu azak ani chuan an chwa thaido na ni ti in apui na chu alo di la Junior chuan ril ru chuan tunna po keima min ngai to wang ni lowin juya wangin alo kala ti in apa ne na chuan tinge kanu thilai khan tyang hian ingai saklo chutyang bokin ke po minda ma sangai lo tunna po thudik engkim isha chwa nuwa jangwali le juwa te ila da poimo ma sa a ati shepa apa chuan juwa hian thiam lo nei lo keima le jangwali thiam lo vek ani ti in yo chu puitur chuan lo ngen le a Junior po chuan ani chuan mingyan kalo sain tir don nia thil pahni iti angai thungang ati ve a inge ni ati chuan amma sa jok chu jangwali hi I then turani ati a pakhat le chu I ro khom tu wa min da angche chutyang bokin juwo po in
if anu ni na a 5% chu achang ve ang chu lawa ama a jangwali in company atanga alo lak ruk to te kha annu fatan chuan andam chung dai ani to ang alo ti ve a apa chuan itima ma lo mo ati chuan ani chuan juwo jela atanga nga ani mai lom alo ti a atopa topa chuan ani chuan I chake isoi ang chuan kan ti yang ati tange nge a chuak ta bok apa chuan chanchin chu jangwali ne na lo shilin kanin chen mai angai mel alo ti a ani la chu lo chapin adu lo thu chu alo soya mase apa chuan juwo kan nei le theinan kanin chen nga ya lom ati a jangwali chuan kumsom ni chung I ne na ka omin kanin mangai em ma nanglo chu dudang ka nei lo kanin chen thei lawang alo ti a apa po chu in ngai to in ole tuna chuan ti thei engma kan nei lo kanin chen phota nga chuan juwo lo chwa huna ti dan kan ngai to le don nya ati ta a jangwali po chu alom ta le abula wa chu in aril ru chuan junian nuam takin I khosabi khau lawang ati a mingyan po chuan paper chu alo saina junian chuan zaizir chuan kalome ati a mingyan chuan minro nge nga yang ati a ani po chuan engtin nge enge ti thei kan nei ti in zo ta engthil po iti yang mo ti ya lo zo chuan a nai ngal shut junian po lo to hnung ve zelin mingyan chuan ka fiam che ni kha tu na chang chuan sign language ni in betwang ka zirvi a ka thiam ve nualania ati chuan junian po alo lom hle mingyan chuan dokana chuan sign language chu uluk teu hian alo sira junian lo chuk chuan a chwa don thu chu a han shela letter chu nangma chawa wa pek chu I do siamo ati chuan a phone manga chhana tum chu lo dangin sign language mang tur chuan ati a mang ve mai mase a thiam le cha si lo chuan a lekha bu chu a han keu le china a to pa chuan thiamin lim deuh chuan anin chwa ve thei ta sham in lama chuan junian chu wa thlengin jangwali chuan a that lo chwa in local roti in lo welcome chiama in tur tei duem ati vela chutia ina alo la om chu angai thiam lawin apa ne na chuan tinge ani hi heta alo la om ati chuan apa chuan anin chen na lekha le ro khom na lekha chu a pe a junian chuan he thil hi ka du ber ni hleinem jangwali hi ju chung ko nai a om ka du lo wanga lom ti ya a shil chuan apa chuan kanin chen chawa kalna tura nei lawa ala omani hi hun pero ati chuan pom thei lo chuan kala tum maya jangwali chuan lo ti ding watin ngai damte adila a u naw nu chu chan sham tura ati chuan ama chu kut po lo thlak se poeti lo thu chu asoi tel boka kalluya tum tlat si chu nangpo inu ladam se hetyang rel ruswal ipu ti hi sha se I du do nem ni ati cha chuan junian thinrim chuan kanu ming kharon soi chuak su alo ti wata apa la chuan zanga inna lantir tur chuan alo ti ve a chutia thinrim taka anom lai chuan mingyan secretary khan jilan ama a anu caregiver kharon shwain miss ju Mr. Gu om hle theilowin hei itan mi ron thona ati a chutia jilan ron lang chu jangwali chuan alo mel rum hle a junian chuan a phone phorwatin jilan chu zona azot chana ani point dik taka chang zelin ama a an hne na a tholai khan anu caretaker ni turin aron luta ti in atira chuan arin omin inu po thatakin damdoi te ka pechina mase hun revak lawa mi pakhatin poisa tamtak min pe a thil ti turin ti chuan inu damdoi a depression damdoi chu vitamin mai in ka thlak ta a kha khan anat na chu ti zwalin a topa a in ti hlum pha ani kha ti in khami chumvel khan kan chung ko a poisa ma mo na anasa hle a chu wang chuan ani engma ngai to chiang lawaka ti ati a tunge chu poisa chu pe che an ti chuan jangwali hi ti ina ko ka ani po chu lawin soi thiam tumin thui om lawani he nu hi ka shat na chu a rei to a ma se chu tiang ka ti tir hau lo ati a
ma se jilan chuan evidence nen lam arun chet ta ka chuan anung tol na sa hle a thil she chuakin jilan chuan a thi ma khan mi pakhat hian alo kol thina chumi ne na anin biak chuan she umati in a ril ro boi vek zel a ti a junian chuan ama a thil thleng to kha a han ngai tuah chuaka ti chuan jilan chuan kharon kol thin tu number kha kala hre chianga lom ti in a number han soi chen meu chuan jangwali chu a hlau thong to hle a apa chuan nang hian chu tiang chu itiamo a ti a ithil ti hi mi in that tura nor na le ti nat na ani a na taka shem thei ni alo ti ve a ani la chuan Mr. Tao ne na chuan du ta khonga in min chan pui ro ti in za ngai na ange na ma se ani po chuan lo chan pui du lovin kanin chen to e ti in a kal san da ya jangwali chu chhuata chuan a chap zoi zoi ya kara chuan secretary chuan Miss Ju kan evidence nei te hi ala be tham dewa jangwali chu kan laman thei lo ani ti in alo shila amala chu aril runa chu ami tuit tling pa ma a phone mang chuan park lok tur chuan ati a ati din no chuan chhuakin ke chuan nakala anunga chuan alo zoi ve zela secretary chuan junior chu mun pakhata hian lo thu in alo chap meka zu alo in boka chuti lain ming yan po chu man mo ti sha zet hian alo tlana junior omna lampan chuan atlan char chara in chung han thlen chuan a secretary chuan a omna lo soi vatin kongka a in kal thu a shila mingyan chuan khi khongin junior chu a awa engthil a thlak ma ti lo tur chuan a ti a junior la chuan shelo ang mai hian zu chu a in zela mingyan chu vatlan thutin ava poma a konga chuan junior po lo talin junior keima kanya lom ati ta ka chuan junior po chuan rin lo deuh chuan nu alo ti chhuaka makan ti kher mai ti chuan a in beng da ya apom thla thei ta bok chapsu ti pa chuan apom sun ta vata mingyan chu rem lo dewa lo mu thlu in a korban chu junior chuan lo von saklata arun har chuan a phu deuh zoka mingyan chu kai thawin arun tho chu a taksa na ati hle a ne na chuan ni zana I rui li tuka ka kal suni phal si lawa min vuan tlata ti in a shila junior chuan ka chong thei arun ti chuak thu ta alom hle mai thau chuakin ka chong thei tak tak I sha ti ro mingyan ka chong hi kamu manga ni lo ti ro ti in ama te chu awakwa don thuak thuaka khuma te chuan a hlim lu tok chu a zuang tor tora ka chong thei tak tak ti in mingyan chuan ring deuhin aning deuh ta chu o I chong thei du tok toro ka she thei ania alo ti saka junior chuan min chong pui ro a ti chuan ani chuan ole chongi chak boka I practice theinan mun pakhata ka shwa yang che a ti a apu birthday chu lo ni in an ina khan an vakala apo chu chi bai te han buka junior po chuan lom puina te hlanin a han chong chu mi te chuan alo chong thei reng ani hi ti in makan lo ti hle a apo po chuan I lo chong thei to amo a lom hle mai hei ka chung le khate hi I lo bedonia ti in mingyan chu biak loka du thu chu shilin an kal nga la an kal fa nu chuan apo chuan junior nen anin kar chu ti top tura shilin ama a nei tura ati sheng family mi chu aron le chep to thu chu a shil nga la mingyan chuan chutiang ala ningot theilo ti soin ma se apo chuan ka thu zom la ita na chani mai alo ti a chuti lai chuan a kek zai tur chuan an lo kawa an chho ta bok kek chu an zaya junior chu ei ve tura an ti chuan cream a allergic thu le a khoi ani chuan a bol vak thin thu chu alo shila an ti lui bik ta lem lawa apu chu mi pa pakhat ne na kal shangin Miss Ju Khan cream a allergic ve tho ifa pa ang tho khan ati a apu chuan tu ma shil lo tu le chui chang tur chuan alo ti a an thil soi chu a ruk chuan hongu khan alo en thlave renga
an ho lam chuan ngoi reng chuan kara chuan an thu wangwanga junior chu run chong chhuakin kan contract top lam alo ni to a ti a mingyan chuan nia ti in lo chang ve bok a lo mel vak lo hle a kan thil in tiam te kha naktu ka ikuta ka lo da don nia a ti a junior po chuan a to pa chuan ka boss chen pui hun chu alo top ta a lom hle mai a ti chuan i loma mo alo ti a soi tur se lo chuan an ngoi le ta renga zanan mu chu engi mo ngai to chuan an pahnih chuan an mu thei re re lawa anin let ton seka jing alo ni a in hnuaiah chuan mingyan chuan alo nga ka alo chuk ti a hmu ve le chuan ngai sak lo ang deuin sofa a atlan pheya ava thu le dai junior po chuan run chukin an contract te bula om chu ala a kalmoi tum chu loading te ti in a file chen khat pe in I kalma in hei hi han ente ati a en lai chuan thilvel kan chuina a inu chungchang chen khat shat ka neya a thalak chen khat te hi en chiang la ati a chung thalak te chu ngu hongu lo lak ru vek chu ni in a ril ru chuan heng thil te hi ngu hongu ti ani ti ka thailand thei chuan kanu ming chiat na hi a re theyanga chumi tur chuan kanin hwal na hi ala omanga ya ni ati a mingya hne na chuan Mr. Gu hanti in ipu in Miss Shen ila mu ngai mia lo nei tir chi atom ti ka sha a chumi chu ipum pel theinan ka pui lo lo don che em ni ati a chu mingyan plan chu ni rengin ani la chuan du ang dewa lo om chu du lowin Miss Shen nei chu katan poina om hlei nem alo ti a ma se junior chuan chutyang ringot ani thei hlei nem in ne na te chu thil mai mai ani lawa nakina imi mangai te po ila tonga nga te chu ati kwal vela mingyan la chu a plan kal fu bok nen lelam hoi chuan alo lom ve em a ti chuan alam chu a hoi le a ani chuan chutyang ani chuan that taka kan tho dun le thei ka be sei ti in lo pom ve ta boka joinan chuan han si bayatum chu a kutalo da son dai chairman chu lo langin a secretary chuan DNA report chu lo pe in a fa pa hongze le junior te DNA report ni in alo in mila a hlim hle ka tunu muturin ka kal don ti in a chhuak nga la an ina chuan vakalin an pani chuan ama a chuan an thu rana en run runin in la in chen fel na nge a ti roka mingyan chuan kapu ama zongin idu angin ka om china ma se tu na chuan ka zom theilo ani ti in joina nen chuan anin chen theilo tur thu chu asoya an company wanga Shen family te ne na in nei tir tu man ni na chu soi chhuakin an company lo kai san zel theinan chuan Shen group te nen an tho dun kher angai lo tur thu le aman a theina nge ya adin chhapui tur thu chu a shila apu po chuan ole itana chatur karin ka shil to che a ma se idu lawani chuan ka tilui lawang che voina Mr. Shen nen ches kan khel dun do na in chan chin chu kalo soi puyange ati a apu ina apom pui ve mai chu an lom hle a chwa don chuan junior chuan pugu ti ina kawa apu chuan ngu ti kha tel kherangai law mingyan anga lomi ni kapu ti in min kau tawng che ati a an hlim hle apu po chu chutyang bokin zana chuan junior chuan akhuma chuan alo in ngai to na sa hle a ama a mingyan thil soi te kha ngai to in khanga soi zong zong te kha minlo du ve reng ani theyangem ati a ma se oi lo chuan junior chutyang thil thleng ngai lo tur ngai to su a in ti le a chutyang bok chuan mingyan chu a ruma alo oma a in ngai to muk hle ani po chu an DNA test result kha alo mu ve reng hi alo ni atu ka chuan apu chuan mingyan chu lo mu in junior nen chuan in nei tur chuan alo ti a chan po Shen group a an pu ber chuan a thil soi chu rem ti pui vak lowin boina asiam lo na na ni thu chu alo soya mingyan ne na chuan thale hi engi ane in nei somna ka va peyanga a fel vek ani mai ati a mingyan chuan nei va chu ka du alom ma se kanat na pu aladam lawa ti in chuan lam siam chu atuma
mase apu chuan anat na chu an enkol tur thu shilin atan doctor thatak treatment ron pe tur atir tur thu shil chuan a chhuak ngal bawk mingian chuan treatment chu lo la mekin in chi bayan lo zir meka mase a doctor pa chu si ka hlau em a thei ngang si lo junior chu ron kalin engein tia a ti chuan treatment kala ni hi alo ti a doctor chuan miss juti ro ti in alo shewata inin nei don ti kalo sha a kalom puilu tuk cheu a ti a junior chuan eng treatment nge a ti chuan mingian chuan post traumatic stress disorder PTSD anti anei thu alo shila afal abyak do wang chuan mingian chu an ka shanti ra ti chuan junior ne na chuan a chan chin chu asoya ani nei nuwa po an panin kara boina om thai tur thu te soin ama chu anupui ni dona ama nai ber tu tur ama chain apui thai tur thu te chu asoya junior po chuan ngai to in ama a mingya na lo chan pui na le a chan na zong zong te chu ngai to chhuakin ole tun hi ka pui ve thei hun ani nge yang ti in engtin nge ka pui thei yang enge ni ti ngai ti in a zota mingian po chu aroma chuan lo te yin engwanga ama chu kalti ra junior chu afala biangi ani angti te chu alo ngai to a atopa chuan a chhuk le tange nge a azuk chuk chuan doctor khalo om to lawin khonge doctor kha ti in a zota akal to thu chu alo soye mase keima po min la ti dam si lawa min ti dam thei lawa chu wanga ni nge yang kadam to ngai don lawani hi ti in chutlenga chuan a han nuar vela nupui po fa po kala nei si lawa te chu ati kwal vela joinan chuan kanin nei don ya fa po kan nei anga alo ti ve a anwar rei ta chu aninga nyang atok kapuyang chi ka ti chu ati ta twara mingian po ron chu chhuakin ka in beng dai to e aron ti a junior chuan ngai to vung vungin awa nai zela chutlenga chuan a bo bet tabok nai dewa chuan a mela mingian chuan a fop do ne moti in a moite chu alo tikum put puta mase junior chuan tikhan a theyem ti chuan a chu tha a mingian hoi hai hle bok kha kan ti do ne mokatia a han ti roya engmo alo ti chuan engma ni lo alo ti levat joinan chuan khatyang a hnaya khan a poilo ti ro a ti a mingian chuan poilo wangka ring a ti le mase joinan chuan angka ring a ti in thu chiang mi shil ro doctor khan nangma I that le va theinan physical contact lo nei pui chin ro a ti a chuan tu nanga hnaya khan engi an ti chiang takin min la shil lawanya a ti a mingian chu akal da ya anunga chuan a zui ve a mishil maila ti chung chuan zinga chuan breakfast an ei duna junior chuan ni zana ka soi kha nangma nat na kan ti dam theina tur ka ti kha engi an atile mingian chuan acha alo ti ringot ani chuan vo ina chang office a irwalin ka local to ang ati a alo du lo hle mase ati lui wang chuan a hnial ngam talawa kalohan in siamange ti ina thosana office chuan an pahni chuan in kai rialin an kal duna mi ten an lo mu chuan an lo en du hle mingian chuan han du lo hle ma se junior chuan ati lui zela an ho nu chuan junior chuan doctor kha a han ko la ani chuan alo kalman lo tur thu le ti thei vaka nei lo thu shilin mingian chu akuta om thu chu shilin kut in kai ringot law physical contact dangte po ti pui zel tur chuan alo cha a mingian chu lo kalin doctor alo kal don lo ti chu alo shila junior chuan movie endun maila ti in anui za thlak le en nuam deuh tur lam a han ti nge ya ma se an han en chuan daring ngei mai kha an ena mingian chuan a hlau hle a in huma junior chu aman betlata a phule zok chin hei hi mo nui za thlak chu ti in kan voi khat en na hi a top na ni ro se a ti a hlo deuh la ya chuan junior po a han che ve chata mingian chuan in ti pachangin alo pom bet ve wata
a lo om lo lem vek ani hi a ti ve a ma se a nu dewa chuan an pahnih chuan an au vak vaka an hlau chu karen la chu ala ron thim dai le nga le mingyan chuan siam tu tur ka ko mayang a ti a junan ve thung chuan tiang siam poi thiam lawa mo a ti chuan ka thiam khera ngai hle nem a han ti ve a nakina inu pui le fanau te ne na inom huna po i siam thiam lo chuan awa boi thlak du om ve a ti ta ka chuan ole a harvak don lawa kan siam ange a ti le tange nge a ti chuan an pahnih chuan in hnuai lama an chuka thim hnuaya chuan stepa chuan chukin an hlau deuh bawk nen mingyan chu akal hmasa ve nge ya a hnunga junian chuan ron zuin arab sol pal chuan mingyan chu azuk bo a hmuya tak chuan azuk fo pal thovatin karuma ka han chho hmasa nge ti in thim hnuaya chuan a chho san ta da ya mingyan po chuan a hmui chu khoin a hlim mel vur vur hle bawk a roma chuan junian chu alo khi vur vura a hma a an omdan wang khan mingyan pen thoma sha chuan a muvata ma se mingyan chu ron lut lo chuan a let le dai si a junian chu hnualin a za thlak le mai a ti le hnu a ma se a text a chuan mingyan chuan voice message lo hnu che in tlaya electric chu ka siam mayang alo ti a junian po hlim le in a za thlak na pakhat ma hle nem ti in ole ke point ai tur tui deu kan electrician tan kalo ba sayang a ti veli a an hlim dun hle an pani chuan chutia in text vel chu nuaman ti hle boka junian bazar tur chuak chu jangwali khan lo en thla in azuya junian po market a chuan thil te chu aleve a mingyan chu texin asiam tur te chu a han shila ani po chuan rang deuh deuh chuan alo reply ve zela an hlim dun hle a holam chu a taxi ko chu bia in a han lu tur chu midang lo chuang ve in miswal te chuan an kidnap zuya mingyan po chu dora kalin junian tan bik liao liao azung bun order chu lamin ma se ko le don wang chuan a la a jangwali chu lo ni in junian a kol thu le dama ala mudu ani chuan jangling factory ya local ro ati a rang tak chuan atlan ngal wat awa thlen chuan jangwali chuan electric shock na nen junian chu alo vau beta mingyan chuan thla turin ti eng ang ma se a du lo poisai du ani chuan ka peyang che engpo ka peyang che junian kha tina su alo ti a ma se ani chuan poisa ama mo lo thu le adu chu junian thi ani thu le ama chuan apmangai ber thilai mu se adu thu chu asoya in chunga chang chuan a han nema ma se wa nei thlak takin asira bara chuan alawin hamtang thei sha ma mingyan chuan lo pui vatin security te po an lo thlenga jangwali chu an lo man ngal junior le mingyan te po chu anin kwa vong vonga icha em ati a mingyan chu alawin ti pem wang chuan junior chuan mingyan thi sanika yania ati a ma se ani chuan heng thil a ya ka hlau hi ka she to chu chu nang chan che hi ani ati a kum khwa a nang ne na omduna ka du na che ti lan hi ka du ani ti in reitak alo du to thu chu a shila azung bun khala chuakin min nei du angem ti in a propose ta bok junior po alom hle a min chan chuak zo che a ti hian itili a ti in alu chu alo bu ve na pa ti chuan zung bun chu anin bun ti ra an hlim dun hle office lo langin gu hongu chu alo langa a secretary nen lawin bia in an plan pakhat a flop thu le jangwali an man tangkai na chu a hlo chamani ti in an lo soya ma se plan ver ther tak nei le in tuna chuan kan thil du kan ching fel to ang mingya na chaklo na junior na ni ti kan she to boka alo ti a sin dang no langin mingyan chu in nei kordora hian alo oma junior lo langin in nei kormoi deuh mai hi arun ha a analin ain me kher mai mingyan chuan alo en dau dawa junior po alo nui ver ver alam pan chuan akala chutiang bokin mingyan po chuan malam chu apana anin to chuan imoi hle mai ti in a faka vo in hi kanin nei ni ngal mai se ka ti hle mai te chu ti in ki san tum chu
lo in dangin mi in min mu ange ati a mingyan po chu to ve mai in I vela diklawani hi khoi kalau siam change ti in asiam der saka pina intipem ang takin han oma thisen mu a ni kho shelawa om ang khan omatum chu junian pu a lau thong hle a ma se ain rin lo hlan chuan akis ta thu ta in la sang vatin junian chuan iti om ang lo e mai ka hlau man zia kha isha em ti to re su ti in a oma chuan a chuma ma se mingyan chuan pot nai la in a fop le a Junian chuan ina pangpar lo siam felvel mai maya doorbell ria wang chuan manmu taka da in kongka chu awa honga gu hongya ani wang chuan enge hetai ti in lomlo ti sha zet hian a han zo ta ron lu tin ipute ya kani a minza ve deuh ta che mingyan ang che ini una win ni na tilang tu pakhat ani ati a sofa lama pana Junian chuan zui ve zelin engei du ati chuan han chu phot la ti in a chu thlave a ti chuan an DNA report kha a pe a he hi en la ati a mingya nen hian thisen in zo min ni a ani hi I unau pachan ve ani ati a paper ena mase ani chuan hetiang mai engatan ma ka tilawe siam chop thei ani alo ti ve tlata proof na dang ka nei lom ti in anu le mingyan pa te thalak dun na chu a pe a ama chuan anu le mingyan pa te chu anin mangai thin thu te chu shilin apu wanga anin nei theilo thu te shilin mase anu chu alo rai mana tu na apa Mr. Tao anei nu loka ama po apian thu te chu soi ta vekin Junian po aril ru chu anna hle a aril ru chuan ani chuan kanu hi alo fi hlim bik re lo ti na ani mo ti in atlan son da ya gu hong ya chuan a phone la chuakin mingya na kola thil soi pui tur nei thu le a ina alo nga tur thu chu a shela Junian chuan apa wa munga lin pa ifanu dik tak kanilawem ni khonga in mi shil ro kata na poimo lutu kanya mi shil sham ro ti in ange na apa chuan a thil in lem khalpa in ole ka shilang che ma se hemi shat nu chuan nangma a I tor tur tam taka omdon ania I sha ta chula ni ti in a shila mingyan po in lo thleng ve in gu hongya ne na chuan engei du ati a ani la chuan Junian chungchang soipui che ka du ani ati chuan mingyan chu ruma chawa tuma Junian au pa chuan ma se ina chuan omlo thu le an pahnia ni na a shil to thu le rilruna taka a chwa thu chu a soya ti chuan mingyan ne na po chuan thil chu a shil veli a report pepa chuan an nin na chu apu point a shat vek thu le ma se an pahnia in nei ala phal cha na chan ni thei ber chu Junian hi gu family thisen kaya ni a ma se nang hi ni lo ti na ani ti in apa chu apa alo ni tak tak lo ani ti in ama po khan ipu inram danga ada char che a aveng him zel che ya ati a mingyan chuan engi ka ne na changi du ati chuan president ini na achang hian in hnung dok ro iti lawani chuan news hi puandarina omang tunge ril runa ber tur chu ishat kha midangai dana wangin ipa po ain ti hlum to a khami kha sharing la ni kha chung in ngai to na ka pe yang che ti in chwa sana ri ru ha tak chuan mingyan chu sofa a chuan na chu thla a in ngai to na sa hle ti chuan in khal chuak in apu ina chuan avakala chuti mek la in Junian po chu apa chuan chan chin lo shila ama chuan mipa ngai ve mai ka ni a kachak ber chu mania company nei ani ve a khati lai khan Junian group a hian employee pakhat ve mai ka ni a inu kha arukin ka du ve thei em a ma se kanin kar in thlawa wang khan engma ka ti thei law ma se inu pa ipu khan offer min pe a inu nei thei na tur ma se kanin nei khan inu chu alo rai dai to hi alo ni a ma se ke chuan ka fa ang che in ke en kol tur thu che in ka in tiam ta a inu kalau du ve na zong zong nen khan ma se anuwa in du na alo re a ti chuan jangwali kha ka tunga ani nen khan fa nei in u naw nu juwa hi alo pianga
ti chuan inu chen theina tur ka ngai to ta ni ti in engkim chu a hrila Junior po aril ruan a hle a chutiang bokin apa po chuan sheoma ti hle a ti chuan ani chuan mingyan nen hian unaw kan ni tak tak ti ne em ni ti in a ngai to a muang chang a thawin akal sun ta bok mingyan po chu ngui tak chuan in a chang than alo chhuaka akara luhma chuan ko la tunga Junior omna an mu to thu le anu thana tlo thu chu an lo shrila avakal ve ngal Junior chu anu than bula chuan lo dingin alo chapa anu ne na chuan ti dana sha lo thu te le akal zel dan tur a sha lo thu chu chap zoi zoi na lo soya apia nim phe na chang chuan mingyan chuan alo thlir ve renga ani po chu shom ti takin om ve reng bok Junior chuan nu kami mangai ber chu ka unaw pa lo ni si a engtin nge kanom ta kang ti in chunok chuan a chap na sa hle a mingyan po ami tui chu tlave sakin akal son ta dai ina chuan alo nga ka Junior na lo lu chuan I lo ho to a alo ti a mase ani chuan chang me alowin in chung lama chuan a chho san dai mingyan po aril ru chu a shom hle a Junior na ron chuk le chuan a suitcase nen ron chukin chwa alo tum hi alo ni mase mingyan chuan lo dangin chwata chuan an pahnih chuan an thu thla a Junior po ami tui chu atla zoi zoya an pahnih chuan una wan ni thu le anom dun thei lo tur thu te chu a shrila mase mingyan chuan thu dik shrilin an pahnih chuan una wan ni lo thu le ama chu apa fala ka ni thu chu a soya Junior po aveng deuh hoka mase engkim kalsana mingyan nen mun danga kalbo dai chu a han rota mingyan chuan ka chanchin hi ngai thavela ti in asoya anu chuan ama anei na lama anun na achan thu le apai ne en kola company te reu te siamin ti chuan an company chu Sunu group hian sumtlem te in bum na mangin an leya apa po batam taka nei ta ka chuan aril ruha chu in chunga changzuang thla in a in ti hluma chuti mek lain gu hongje apu fapa chu car accident na alo bo ral ve chianen apu chuan an company en kol tu tur azonga fala ka tuma wa nei thla takin ama chu alak thu te soi ta vekin atum ber ala hlen lo wanga akal bo theilo thu chu asoya ti chuan Junior chuan ani chuan nangma wang chawin gu family hi ka chwa san lawang ati ve tangi nge a mase ama a mingyanan apu wa mu khan an pahnih chuan anin nei theilo tur thu le shen group fanu anei tur thu alo shil chu soyin Junior po ril run tak chuan a chhuaka chutiang bokin mingyan po aril ru chu an na hle Junior chu konga chau mel tak hian alo kalme ka pen thei to lawin abul bencha alo tlu a an school principal khan ron mu in Junior po ni kho she lawin om zui ngal a harle chuan school a ruma khan alo oma principal ne na chuan school hi ikuta ka da do na ke chu ka kalbak do na ni ati chuan principal chuan hetiang hian iril run na taka I omlai mu hi a shom e mai ti in anu deri chu a pe a chiar ta bok anu chuan a thei ang tokin ama chu ven him alo tumani ti a sha chuan anu alo ngai dik lo kha a in chhir hle a mingyan le apo te po conference an nei na lam tur panin kara an thu me ka apo chuan hongyu an ati boy ngam don lo ti te lo shilin ti chuan conference na a chuan mingyan chuan reporter te ma a chuan ole vo ina he muna kan ka na chan cheu chu thil pahnih wanga ni a ati a mase tu emo hian ngoi lok te u aron ti a an hoi chu Junior lo ni in anin nei kornen chuan alo kala midang te chu kalpelin an lo phun sup supa an ma a chuan adinga vo ina hian thil pahnih soi tur kan nei ani ti in pakhat chu amale mingyan anin nei tur thu le pahnih na chu a rai thu ani a han ti chuan an phu zoka mi zong zong chuan makan ti a hongu kharon kalin mi ma a chuan keipo in soi tur ka nei ti in apa ni na chuan
poi ka ti het yang ani ta ka chuan ka soi nge yanga ya ni ati a mengyan le junior te hi una wan ni aron ti taboka reporter te chuan makanti in a chhong hle maya mase apu churon thowatin ole apoi ka ti het yang in sha thu thi mase mengyan le junior te hi unaw an ni tak tak le nem mengyan hi chu ka fa pa ka chan nu khan shom ka ti kha fa a kalata maya chuwang chuan thi se na eng in zom na ma an nei lo anin nei na po hi tu ma in anti boy thei lawang ti in a pom thap ti chu aron soya reporter te la chuan ani chuan tu zokin nge ro khom ta angle junior an thi sen zom ani si chuan ma se mingyan la an falak ni in company president ani si a an lo ti a chenin anin nei tho te chuan chutiang in omzia nei hlinem an lo ti ve boka hongu po chu a chhuak ta dai room shana an pali chuan lawin mu in apu chuan hongu chu a hau shepa junior chuan chwa puin an kal nu chuan hongu chuan mingyan hne na chuan abul chan na chawani kha ti in a chhuak ve nga la kara junior chuan apu hne na chuan ngaidam te chu adila apu po chuan ngaidam di la ngai lo thu te le ama aron le chu alom zia te chu a shila ti chuan an company chu junior kutta a oma ngai tur thu te chu an soi du na junior po chuan president ka ni chuan engma ka shedon lo ti ka sia ma se nangi oma mingya na omboka min pui thei em mang ti ka ring ta ta ni mingyan point a thei to pin company in ma ason thei nan a beyang ti ka changa ni ati a conference chu ka win hongu chuan president than thatna alo ko hi alo ni a chutia mingyan chu go family thi sen zom alo ni ta ka chuan midang po chuan an lo pom pui hle a hongu chuan keima president na du song in ban pharin vote kan la ang ti in atam jok chu an phar ta boka ti chuan ole tuna changin company president thar tur chu tiya soilai chuan apa chuan lo ti topin junior chu ani tur thu in ron soya ma se hongu chuan lo pom lo na sa in junior chu atunu diktak ani lo ti chu aron soi le hlola report ron phorin mingyan ron enrolin ani thu le a report ken chu alemani thu chu asoya junior po chuan anu diary chu aron phorve a hongu chu anu te thi chana in nam hnoi na anei thu zong zong te chu aron soya apu in chung thu a sha chuan a thin rim hle a nang hian I una pa chu I thatani ti in tu na chang chuan ka fa pai ni na about to e ati ta maka apu chu kar lampan chuan an shwaya eng musuin anin thalia ma apu kal nu chuan junior po school lama ka kal don ti in akal ve nga la mingyan po chu office a let le in hongu chuak tur nen anin to ka a hne na chuan ichunga thil thing te hi nangma le nangma in ti chiani ati deuh saka hongu la chu ala chapau hle junior chu school ava thlen chuan principal khan lo muakin junior inu thana engthile mo thlengania ti in lo shilwata ani po chu man mo deuh chuan atlan nga la ava thlen chuan anu thlan chu balloon var hian cheimoi lo ni in avakala a hanlu ta message lo zelin mingyan zi alo ni a junior hne na chuan I hlim reng ka du a mase ka du angin ka ti theilawa apoi ka ti lawin ziakin ama ala du ani chuan alu buturin le chutiang ani chuan kumkhwa in akia nga a om tur thu le a du lo ani chuan aruka aven him reng thau tur thu te chu aziaka junior po anui ve saka mingyan chuan message tam tak lo tarin a chhiar zela ama chu second chance pele tur te adilin ama mingyan chu thingkung phena lo omin aron chhuaka ama lampan chuan avakala junior hne na chuan ama a ka thil ti kha poi ka ti in ama a chuan a thing chi a min ngai dam la khonga yin second chance min pele sham ro a ti a zungbun chu a keng boka junior po chu lo nui sukin ole kai ngai to lok a ti vela a kut chu pe in apom ve ta bok zungbun chu abun ti ra thau chhuakin anin kwa a anu thanam hoi chuan nu kan pani hian mal som na min hlan ta che ti in
lim takin Junior chuan a bia a mingyan po chuan nute ifanu hi kumkhwa in ka hmanga yanga ka veng him tlatang a tivi a an pahnih chuan in hmatuna ding chuan anu thlan hma ah chuan an in fop ta vong vonga a top ta.